Aw ah hei Jasmine-a vawiin hi Sunday chawlhni a ni a Jasmine-a JCB a rawn eh rawn khawm khap mai hei ah khep khep mai a aw JCB a rawn chuang phei a kan leng ve a ni vawiin tlai chu hei chawlhni tlai a ni a helai hi kan khua ah chuanin kan lenna hmun ve. Deuh a ni a hei mahse hei kan kal tlai lutuk a an reh thiap mai hei jasmine te vel te ho nen khan an leng ve a a pan mai hahthlak reuh lutuk a tumah awm an awm tawh lo tumah an awm tawh lo hei hi government middle school ropui a ni a a hmun hi a nuam em em mai chawlhni tlai velah hian kan leng khawm ve thin a ah ah hian jasmine te phei mek a e ka pan na lamah hah khawp mai a puia te umm awm an awm tawh mang lo a ni hi hei. A hmun chu nuam asin aw hei a ngaw khup mai a nuam tak a ni tichuan hei an thleng chho a tlai hi park ve ang reng deuh a ni a a nuam em em mai a ni hmun hi. Hei thengthaw nuam lutuk ni pawh a tla dawn a tla dawn suar suar tawh a a rawn tla au dawn anih chu chu thing te hi tha sin aw ding khup mai a tawk khawp mai a thing awm dan te hi maw aw. Aw naktuk zing karah thlanmual kan sang fai dawn a ni branch yma in a christmas dawn hianin vawi khat hi branch yma hian thlanmual sang fai hnatlang hi kan nei ve ziah thin a umm thlan te hi kan chei ve duh thin a chhung tin ten chumi kual chuan kan sang fai thin a ni yma hian. Nuam a nia hmun hi hei umm aw Jasmine a hi tunlai chu min lo hrethiam rawh u buhfai lo thleng a a hman lo lutuk a hei a buhfai sem pawh tlem in a thawl ta deuh hlek a December ration buhfai rawn thleng leh tlat tawh a chuvang chuanin a hman lawk lo a ni. Kar tharah chuan kan dam anih chuan vaithang te pawh kan kam hman tur a ngai ang. Kar tharah chuan hun thawl deuh nen kan rawn let leh tur a ngai ang. Kan tlai deuh hlek avangin chu program kohhran leh khawtlang velah a awm avangin kan han kal hman lawk lo a hei. Helai vela leng thin ho pawh an lo haw zo deuh hlek tawh a. Keimahni te chauh hi kan ni tawh a ni. Chiai miah lo khan rawn chho ro. Kan rawn thleng chiah si lo chho ro. A tinge lo lo haw vek. Lo haw vek hman tawh hei. Zia lo khawp mai kan hman har lutuk a. Tlai leng helai hian tam thei lutuk a maw. Nula leh tlangval te a hmun te hi a rem lutuk a a nuam lutuk a ni khi. Nuam tak a ni helai hmun hi maw. Government Middle School ropui. Hmun hma a ni a helai hi nuam tak a ni hei. Ni e tawh helai velah hi music video vel te han siam dawn ta ila a hmun te hi rem ve deuh mai a ni. Nia shooting neih nan inneih vel hlimthla vel ang chi han lak vel nan pawh helai hmun hi a tha lutuk a ni a nuam lutuk u hei nula. Nuam tak a ni. Khu khu an school a ni a, middle school. A tunah hian Jasmine ah hian bye bye tur a nei a. Aw hei kan haw Aizawl atang kan haw atang khanin video han hetiang video thar han dah leh na hun kan la nei lo hrim hrim a chuvangin u Hruaite te chhung kha ka hmai zah tawh khawp mai chu midang pawh ka tih rualin. Kan bye bye zuai hi ngaihdam dil pahin kar thar atang chuan ka rawn come back thuai tawh dawn nia. Pu Hruaite te chhungkua Pu Hruaite te Aizawl ah tawh aw Aizawl aw Jasmine ah hian Aizawl ka rawn kal khanin scooty second hand a lei a ih Bawngkawn Brigade ami tawh tichuanin khami a lei tawh si Pu Hruaite te chhungkua nen an inhmu leh lawi si tih ngaihna awm tawh si lo a amaherawhchu hei Vainia Jasmine an Pu Hruaite te chhungkua kha rawn bye bye cheu a, in chungah khan kan lawm lutuk a ni a, thla te in lo lak pui a, aw kan lawm lutuk a ni. Chuan sazu pawh kha kar tharah hianin hun remchang veleh kan zuk ka hmang a vaithang rawn thawn dan tur te kha kan rawn la ngaihtuah dawn nia. Ni e, kar tharah hi chuan vaithang pawh kan kam hman ve tawh ang, Christmas hma hianin vaithang chu Vawikhat chu kam kan tum a ni. Sazu pawn thau tawh khawp mai an tih hi kan rawn kan zin hlan khan maw. A patil tawlh pawn hnuk ri hruih hruih tawh tlat. An kawng an hnu an kawng ringawt bawk a hmui huam. A hmui huam a mawm hluam tawh an kawng. Tlak. Thau tah khawp ang hei. Mahse kar a ni tawh a hei a boruak a nuam khawp mai hei. Aaa kan lehna hi a hmun a nuam a kan tlai deuh hlek a aaa inthlan leh program hrang hrang fellowship te a awm avangin hei kan kal hma ve thei lo va a leng ho chu an lo haw vek tawh a tichuan khilai kan chakah khian pangpar hnima te inkha a awm a a lang lo deuh chiah chiah a nih khi umm a hmun hi nuam asin aw. An lo haw vek tawh tak tak a reh khawp mai hei. Enge in pahnih khanin vai tawng vela sawi tur i nei em deu nen khan Admi to thora ho ka acha ye to bol di sakta bol di oh mid school janda kuch bhi dekna hoga sabse dekna bol di un dor mein janda kuch bhi hoga sunday likhna bol di ha ठीक संडे आज में तो उस आदमी तो बहुत इधर में ना अच्छा पिकनिक स्पॉट होगा एक सामान होगा इधर ये तो ये तो को पुल मारता सबसे इंदा जानता कुछ भी देखना तो सबसे ना बोलती ये तो संडे बोलती है सब दाव बोल अच्छा अच्छा और बात है ठीक है हाँ अच्छा अच्छा a pawi lo an ti helai velah hian picnic next Sunday इधर में तो आएगा पूरा आदमी तो बहुत है ना chawlhni leh kan kal leng a helai hmunah hian kal hma ve kan tum tawng a an awm nuai nuai tawng a ti ni next Sunday u far mar daw sabse u far te pawh keng ila an ti ni chu aw kan lam anga an ti ni aw Mizo dance marta aw Mizo lamin kan lam anga khulai khuanin lam tur ah khuan kan lam ang ye to u far mar daw sabse ila bol ti ye to next Sunday bol ti uncle me sakda kuch bhi dekna hoga sabse na bol ti un da mere da kuch hoga sabse un do Aw Zoher lian hi kan play anga tlai kan lam mup mup ang aw u far te kan keng anga tlai hian Zoher lian hi kan play anga kan lam ang an ti a nih chu a ni pahnih hi vai rama awm thin an ni a Jasmine ah leh Deo hi तो बहुत भरम के जो ता बोलती हो सबसे ना वही तो कोखो मारता सबसे ना वही तो संडे किनो बहुत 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 अच्छा अच्छा है अच्छा ठीक है अच्छा अच्छा ये तो लिखना बोल दी ये तो संडे फर्स्ट सफाई में ये तो फेलोशिप मारता सबसे ये तो बी के B M P के ना अच्छा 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 Kan kal hma thei loh chhan ang sawi a nih kha in velah hian inthlan te neuh neuh fellowship hrang hrang te inthlan a awm a chuvang chuan kan kal hma ve thei lo a an tih hei an sawi a nih hi. Eeh nia vawiin chu program a tam deuh hlek a chawlhni te a ni a kan kal hma ve thei lo va an lo haw rem vek tawh hei keimahni te chauhin kan awm tawh a hmun hi nuam lutuk a ni aw. Nula pakhat pawh khan han hmu tawh lo a nih hi. Ah tum an lo awm si lo va ti hian kan haw thla ve mai dawn a ni. Han kawm tur leh han hmuh tur em pawn awm tawh si lo va. Ah haw zai kan rel ta zain hi World Cup final Argentina leh France a inkhel dawn a. A en ve te kan duh dawn sia ti hian kan haw thla phawt dawn a ni. Helai hi kan haw na tur lam a ni a, boruak a nuam a, a vawt far mai. Thingtlang pa chawlhni tlaiah an leng ve a ni. A hmun hi nuam a ni aw. Naktuk zingah thlan mual te kan han sam fai leh dawn a uemain hula khuan baggy lo awm tlat mai kan haw thla mek a ni chu hei ah tla tawh suh a tichuanin ah helaiah hianin anganwadi a awm a hei hi. Aw pi Maremi an ka nu a ti a ni a tichuan ah sawlai sawn patluanga bawng lo awm nual bawk a ah Jasmine te hianin bawng hi an chhaih vel an tum a mawni dawn chu aw ah zan inkhel en dan tur vel ah an sawi ho a nih chu ah. Aw tin dial ah an ti dawn ni maw? Tuang deuh in kal dawn nia. Aw. Eng pawh ni se zanah final en kan ngaih kha. Aw. Ngaihawm dawn hle mai. Tam takin kan inhmu leh dawn nia. Aw. Helaiah hian vawiah hianin vawk chaw a lo pe mek a. Chuan Jasmine hian pui zuai a. Vawk chaw i pe ami? Maw? Pani thawra pani thawra mix tur. Aw. Hei a khal lutuk. A khal lutuk a tui tlem telh rawh a ti a. Aw. Vai ho phei chuan hmuh sen thil a ngawt ang vai ho hi tui an heh amaw. Aw. Tui zuk la rawh bawihte. Aw. Pani thawra. A vawk chu a lo pe ve mek a tichuan. Zanin final kha i hria tiraw? E. Varte. E. Aw aw dar riat a chen ve. E a lo hre lo mi? Aw hre na. E. Engmah lo hre lo. Aw. Aw khuta hu ho hi. Aw khawnge en a tu? Thenawma ti. E thenawma. Khawnge en thin u. Engmaw? E e remruat te na ni chu. E remruat te na. Aw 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 aw. Khuta en ho ila. Aw sawm rawh. Aw aw khuta. E. Aw hei kan tum alawm. Um. Um um. Lo in ready rawh aw nih chuan kan ring che. Um. Aw aw engmah ke la ngai lo. Um. Hei kan rawn chhuak tawp la tawk a ni mai pu te pawh a hrilh a ngai lo. Um. Awle. Aw eh rawn chhuak ve tawp mai dawn a ni maw? Tum ve thei dawn a ni. Aw hei vawk chu pe tu te. Kan ring che ania. Aw. Aw aw aw. Le chan ve a ni. Eh. A ram te hi pe thiam vek a ni Jasmine hi chu hei chuan Fakte a a vawk chu a lo pe mek a ni hi Fakte hian tawh Fakte a puar tawh em i vawk te reuh chu ma a fel a nia aw helaiah hian Jasmine ui a be leh a. Aw e. Engtin nge tih ka pum a nuam lo tih a e. Ang chu tang vel hle a ni maw.